ole masa in thlir tu te chi bai ka bu le vek chewa tung chu ma chuanin hei tun laia mizoram chhunga tun lai changpon ni tolawa kum ni kum thum kum li atanga mizoram chhunga palar mai pu malsawma photography ti kan hriat kha aron tawngchhuak kan ti don nge ni natina zoram hriatin an lo lar to ta kharin haters te ama sawisel tute poni khati ang chi tele mizo society a mu dan aron soi chona hi kan thlir zui don ani hi apoi mo ani eng poni se zep thu cheng lawa khovela bi fel bera kan ngei po hian hotu mo haters se zo an nei vekani chuting phok chuan hei pu malsawma photography ti kan hriat po kha ama sawisel tu te khati ang te aron soi chuak ani ya chu eng tingi aron soi chua apoi mo do ra in siam thatna na kan lo mangani phei chuan alo mo view do ra eng poni se pumal somaron tong chuana comment then khat a chiara ariel ruwa lo omaron soi chuana te kan thlir kan ngai thazui do ra ne kan chu tan thil han soi mai ka duwa toite han soi ka duwa tulai chu ka ngai to na hian mizo te hi patniin ka ngai tua kan fel em kan sual em bokani tilai hi ka ngai tua na hianin aron luta chen kha chuan dik pon ti ve mai theya karil ru lo lu tha tak chuan kan sual na lama chuan mi chan chin tha kan thelo mi hi kan mu tha thelo tilai te tin mani as mi an san don chuanin he tia da zel kan tum soi chiat zel kan tum ti te tin tute na mothilan ti de ka anril runa na turin kan vom luai thin lai te hi poi ka tia hei kan sual na ning ka ria kan thar lo na lai tak i ta chuan khoya tanga zir tur nge kan ti chuan chum lok hemia tuna kan en chau tur mo pumal sawma thuron soi hi nge ama hossa emo ka chu tiang kha tiang chu ni ka ring sa lo ti lo kha neutral takin ituna iri ruai lo mu dan kha lo seng ruak masala chuan enge engma side lam nei lo khan athu soi hi neutral tak khan lo thlir la ke chu adik ka te ne chu ama lo hot rim shima wanga emo ama hossa a lo ngai thalo khanin in seng ruak vek la lo ngai thala kan en zuyang ko tanga zir tur ania chung ko tanga kan zir lo chuan he thil hi khoya ama sim thei ngai na pom lo wa entinan chung ko na zir lawa chung ko nu le pa ten mi an soi sel fo chuan kan fa ten tute mo anon rel vea anon soi chevea chumini wang chuan chung ko hian mi kan faka mi dang te ta na thil tha kan ti tam chuan kan fa te hian min en ton do na ni ti hi se thar leila ti te hi kan soi kan share ve mai pa mi ti pa hian tuna te po hian kan soi du chu in kan sa thil kan han ti ve pathian zara thei pato pachu ve ni in kan saka hian ka tran zia chu timayang mut po mu lo khopin achang chuanin ka tanga ni hna ka thokna sa ni jala te tilai chuanin pathian malsawma ka donga kan donga heti kara hian salian la maya an thil zor sel dau turte faksak turte hi miron so mani pakhat mai kala bengai lawa chuti kara chuan youtube comment vel kan chhir hian minon vom na thei thui khom mai maro chu ka holawa kha chu an ma ni ti om to kan ti ve ka ngai moya kan soi du zo ka chu mi hian thil tha kan ti chi hian in kan sa chia mi tam takin mi hausa pa chuti khati mi hausa tloni mangsi atam lutuk helai vela hi kan soi fia ve du mai moya chu mi hausa kan tlon lam ne loin pathian in mal min so man ti lai te hian in kan clip duwa ane khala ya khanin thil han soi lok du ka nei chu antina pumal sawma hianin hei enge mi hausa tlon di ching si mang si tia comment po khat tamani facebook ate po khan ron post khani eng pori se khatiang zoga lo la koi du tan chuanin enga ma chena chuan a om ti thei na lai omani a chan chu ami kom te le hetiga a chanila ron ti chuang chi te hi enge milar sa khatiang hausa sa te pori chu kha chu ani deuh fura amaro chu enge khatiang kha awatlon emo an mani va biak that huam amo vatlon ang type kha chu ani mi lo de ti kha kan hre da poimo hemi chung changa hi chorin ke ma ngai dana chuan mi hausa avatlona khati ang chi khapus pumal sawma hi ani lo hrim hrimin ka hria amara chu mi then khaten
atlon alom chu ti khati an ti tat kha chuan an mani ngai dan kha an ngai dan ala pom sak mai lang pon se pumal sawma hi tura kan ngai thak china pokhana soi dik khopin ka hria min thil an tia an san don hian kan thi ka thin adik reng min thi khwang te poni mai thei ka thelo a then chu min thi kher lo mai theia in le lo din te har em a maro chu thei patop kan chuwa pathian rin chana thil kan ti chuan eng tika mo hian pathian hian kan nei ve phalani ti lai a hi adik ser chak chewa adik lutuk he in satur po hian thei patop ka chuwa ve a ka chung te nam hriang a chiang ber zo ka chu ni te nam thelowang ka chung te nam hriang ka chang zia hi ta chuan tiang in hi ka nei do na ni ti hi ka helo ka ring phangai lo maro chu pathian Malsawma kan donga a hun ka tia a hun atia pathian in malmin sawma kan dil ve thin te ma laya ka lo dream ve thin ka o ve em kha tuna hian pathian in meron din sakta ni chuti mek lai chuan meron vom trak trak tuan om ve te hi alom om ve tho le lama chuan kha chu thik na te sual na tho wang te poni anga chulai chu kan soi kai ve mai ni chu sei tura tam khop mai khala ma khan share tur kha mizo te hi sual na kan neya maro chu fel na kan nei ve thung ero chu mi choi moi mai te kan har sat lo tun haya po youth ai content on chuaka in youth ai kon chia lo te po sport lampang atang te pon ni hing tha te on chuaka ni khang te po relo te a fans club anin siama anin dina sum le pai te kan tho khom ruya te khan an vom dik khop mai he mo soi dik lutuk enge bung rong mang te pon an vom me ka ni tuna hian a tha ka tia mi so te kan fel kan du na chung kan fel em a kan du na chung kan sual le em a ti la ya hi maro chu kan sual na lampang a hi in an fia kan ngai mi dang te va sel vak te social media soi sel vak ang chi te po hi enge ti tam lo tur ani ka soi pe do ka soi thiam lo soi thui lo wang khalam chu kanin ang tui palang en pon ni sela social media platform ka siama platform ka naya youtuber mi te soya chon youtuber chu kan ni mai ang chu youtube kan thoi miawa youtuber kan ni chuan khatiang zong kha kan dong song thei tur ani ka chhanglet ngai lo comments ka chhanglet ngai mi lo ma ro chu ka chung te nan lo chiar ve a aral khata ka chung te pon an lo chiar ve ti hian an ti che a te an ti ve thina ma se an ni chon lo lana deuh mai theia ke chung kala na chung lo a kan soi fia ve mai ni chu mi kan vom vak hian an chung te ril ru na thei kan far nu te kan u nau pa te kan nu le pa te ril ru lo na thei ani chu wangin ti tok chin tok hi kan thiam angai ni ti lai kha kan soi fia ve mai ni chu khalai chin kha kan saklai mek tuna pumal sawma ron soi kha side lam lo nei sa lo tan chon huat tu ro me lo ani thudik ta ka ve ka ron soya hei ani ya taka chon pumal sawma te po ama chon tunang hian mi pui hriat an ni lawa public figure an ni lawa ni amor chu tuna chon khoi muna po kal se Malsawma photography ron kale an ti ve ka ti khan chu tiang khop chon an lar to ani ta khan enge negative le positive chu om ve ka ni ti ka hre da poi mo ani china ka soyang khan khovela mi fel bera kan ngai po hotu ani thawani chu tiang ani wang chuan pumal sawma ron soi kha then lai chona di khop mai amaro chu ama hotu an lo oma an lo soi sel an lo soi sel bong ani pon pumal sawma khan aron soyang khan ka holawa kha chu thil thleng tur siang sa ka dani aron ti theina ril ru kha a tha lein ka hria eng pon is se enge in mudan pumal sawma khanin miao satona ching si chu di khati min tiang hi chu ni big lawaron ti po kha ke chu dik ka tia milar sa te chu tu pan kan kom cha ka lom kha kan tlon wang ani lawa mo khalai thilin kar thilom zia kha chu kan hriat thiam ka ring ani eng pon is se pumal sawma ron soi kha adiki ti nge ti lo aron in soi fi ve bokari thil enga moi chom ve lo mi lo ti kha comment ma halo soi la ke ma rim thima churin athuron soi kha side na mo negative le positive side a le b ni lo ai lai taka ka lo oma ta tanga ka thlir kha churin a soi thak hop mai ka ti ne chu in mu dan kha in lo soi ve le don ne